Pathian tu thiang hlim chiari ni lo ngai thlang o Genesis bung som thum le pasar ina tangin Josepha le awunaute tin Jacob chu apa mi khwalna ram kanan rama chuan a omta heng hi Jacob thlate chanchin ani Josepha chu kum som le kum sari mi ani in a u tinen ran rol an thla a ani chu naw pangal ania apa nu puite bilhai le zilpai fa pa te hne na awma tin Josepha chuan an sual thuthang chu an pa hne na athlena tin Israel chuan Josepha chu atar lamfa ani awangin afate zongzong ai chuan a hmanga izoka ti chuan korfwal ze sang sang nga asyam saka tin an pa chuan ani chu a ute zongzong ai na hmanga izok ti a ute chuan an lo hrita a ti chuan ani chu an hota hle a tongkam tha reng achunga an rol thei talawa tin Josepha chuan mu manga neya a uten hena chuan a hrila ti chuan ani chu an hole zual ta a tin ani chuan an hmangai tin ani chuan an hena khongai takin komawang hi lo ngai thlateu ngai teu lova hian bu phalte kan lo tela tin ngai teu ka bu phalte chu an lo thowa an ding talu a tin ngai teu in bu phalte chuan an ron hual vela ka bu phal chu chibai an buk hloma atia tin a u te chuan an hena nang te chei hian kan chunga ro I rel te lulang mo nang te chei hian kan chunga thu I nei te lulang mo an tia ti chuan amu manga wang chu ti chuan amu manga wang le athu soya wang chuan ama chu an hole zual sawa tin amu mangdang tin mu mangdang a nei le a u te chu a hril le a ngai te u mu mang ka nei le ta a ngai te u ni te thla te arsi som le pakhat te khian chi bei mi lo buk zuknia mo le atia tin apa chu a hrila a u te ho po ti chuan apa chuan a zila a hna mu mang I nei hi eng mu mang nge mo ni keile inu le I u te hian leisi in chi bei kan ron buk te lul don chemo atia tin a u ten ani chu an I sika apa ero chuan athu soi chu aril ru in avong renga Josepha an shala ai gupta ramathleng tin a u te chu sekema chuan an paran rual chu thlain an kala tin Israel chuan Josepha hne na I u ten sekema hian lo mo ran rual chu an thla local te an hne na kati rang che atia tin ani chuan an hne na mitir te che atia tin ani chuan an hne na vakal tala I u te chu andam emo ran rual te po andam emo vachian tala chanchin miron thriller ang che atia chuti chuan Hebron ruama ta chu atir chuaka tin ani chuan Sekem chu avathlenga tin mi tu in emo ama chu a hmua ngai te phula chuan an awaka ti chuan mi chuan inge izon le ti in a zota tin ani chuan ka u te ka zong ani khongai takin ran rual an thana chu mi hril te khai atia tin ani chuan heta tangin an chhuata kha dothana ikalangu an ti chu ka hria atia tin Josepha chuan a u te chu a uma dothana chuan a vakala tin an ni chuan hlataka tangin an lo hmua ti chuan an kyang hnai a thlen hma in ama tha thu an phiar ta a tin ente u mang nei chu a lo kal so ho u thatila khwar khrum pakhata I thlakang ukhai tin sakolina se ta kan ti don nia ti chuan amang te chu engtin nge a om kan la hreme yang an ti loma tin Reuben chuan chu a lo hria a an kutata a chan chuaka a tha em chu I that suang u atia tin Reuben vek chuan apa hne na a hruai le na turin a kutata chu
a chan chua the an kutata chu a chan chua theina an hne na chuan thisin chu chua su thalera khwar khuru ma hian thlakula kut zong achunga thlak su atia tin heti hi ania Josepha chuan a ute hne na vathlen chuan Josepha chu a korfual je sang sanga zia a hak chu an lo hli saka tin an hruaya khwar khuruma chuan an thlak ta a khwar khurum chu a ruak tui om to lo ania tin chu ei turin an han thuhloma tin an han daka an ena tin ngai te Ismael khwal jin ho gili drama tanga an sanghong sia englo rim tuile tingnai dam doile mura phura ai gupta rama zukal turte an kala tin zuda chuan a u nau te hna kan nau kan tha a thisen chua kan zep chuan enge nim hnan no mang ho u achunga kuthlak lovin Ismael ho hna son ishal zo kang u ama hi kan nau kan ti sang nge ni sia atia tin a u nau te chuan a thu chu an zom ta a tin median ho sum dong te an lo kala ti chuan Josepha chu khwar khuru mata chu an khai chuaka Ismael ho te hne na chuan Josepha chu tangka som ni in an shalta a tin Josepha chu ai gupta rama chuan an hruai ta a tin Reuben chu khwar khuru ma local lia tin ngai te Josepha chu khwar khuru ma chuan alo om talova ti chuan a silfen te pot thler ta a tin anaw te hne na kal lia tai te a kha om talo ke hi khoya ange ka kalta kang le o atia tin Josepha korfual chu an la a ke pa an tala athia chuan korfual chu an hnima tin korfual je sang sanga zia chu an thona an pa hne na chuan an ron la a tin hi kan hmungata ifapa korfual ani nge ni lo ente an tia tin ani chuan lo hremeya ka fapa korfual ani hi sakolin a se ta zuknia le Josepha chu mathei lovin po som vekin awmani nge yang atia ti chuan Jacob chuan silfen te pot thlera sai puan a fenga nirei tak afapa chu suna tin afapa te zong le afanu te zong chu ama thlamuan turin an thawa nima sila ani chuan thlamuan a du lova lusun chunga thlana lusun chungin thlana ka fapa hne na hian kalyam do ne atia ti chuan apa chu ama ngai na tap thina tin median ho chuan Josepha chu ai gupta rama an lu puya Pharaoh hnuaya ho tu pakhat veng tu pol ho tu Potiphar hne na chuan an shalta a Bung som thum le pariat na Juda le Tamari tin chumilai chuan heti hi ani a Juda chu a u nau te hne na ta a chuka adula mi pakhat a hming hira chu a zuk bel ta a tin Juda chuan chu ta chuan kanan mi pakhat a hming suwa fanu a hmua tin ani chu aneya apol ta a ti chuan a raya fapa hringa Juda a hminga chuan era a sa a tin a rai lia fapa hring lia tin anu in a hminga chuan onana a sa a tin fapa a hring le peka a hminga chuan sela a sa a chumi chu a hrin lai chuan Juda chu kezip khwa a oma tin Juda chuan fatir era chu nupuya nei saka a hming chu Tamari ani a tin Juda fatir era chu lalpa mit muin misual ani a ti chuan lalpan ani chu atilhum ta a tin Juda chuan onan hne na iu nupui chu pola pasal te u nau ti tur chu ti sakla iu tan chuan chi thla sak ro atia tin onala chuan chi thla tur chuan ama thla tin onana chuan
chi thla tur chu ama chi thla ani dawn lo tia hria a tichuan heti hi ani a u nupui a pawl a piangin a u tan chi a thla sak lo na turin leia chuan a ti tla thina tin a thil ti dan chu lalpa mit hmuah chuan sual tak ani a tichuan ani pawh chu a ti hlum ta a tin juda chuan a monu tamari hna chuan ka fapa sela hi a puitlin ma lo chuan ipa in lama pasal nei lovin lo om riang che atia chuti lo chuan ani pawh hi a u tiangin a thida ange atia tichuan tamari chu apa in lama chuan ava om ta a tin anakina chuan suwa fanu juda nupui chu thi a tin juda chuan angai alo ria timna khuwa aberam mulme tu te nen lama chuan ama le a thian adulam mi hira chu an chhota a tin mi in tamari chu ipu chu beram mulme turin timna khuwa a chhodon ti in an hrila tichuan ani chuan a pasal sunna silfen te chu a hlipa in khuna puanin a in khua a in tuam tlata timna khukonga inam kul kongka a chuan a lo thua sela chu a puitling to sia a pa chuan anupuya anei sak lo zo ani ti apa chuan anupuya anei sak lo zo ani ti a hria ani tin juda chuan ani chu a hmu chuan no chu zuara arwata a hmaya khu tlat sia ti chuan kong sira meiche lam chu avapana ho khongai takin imudu na nga tia a mo kha ani ti hre si lova tin ani chuan mi mut pui chuan enge mi pe ka nga tia tin ani chuan ran rual zinga mi kel no ka thonang che atia tin ani chuan chu i ron thon ma a lo thren tur enge mutal mi pe a ngem atia tin ani chuan thren tur enge ka pe kang che tia tin ani chuan i hming nem na le i hrui i tiang ken nen khan atia ti chuan a pe a amut pui ta a tin alaka chuan fa pai ta a tin a thowa a in khu na puan chu a hlipa a mei thai na silfen te chu a in bel le ta a tin juda chuan a thil hren chu meiche kuta ta la turin a thian pa adulam mi kuta chuan a kel no chu a thona nima sila ani chuan ama chu awa mu zo si lova chuti chuan meiche omna hmuna mi te hne na chuan kong sira enai ma no chi zuar kha no chi zuar om kha khoya nge om tak ti in a zota tin ani chuan no chi zuar reng heta an om love ti atia tin zuda hna chuan a kir le a ama chu ka hmu zo lo a hmuna mi te po in no chi zuar reng heta anom lo an ti boka atia tin zuda chuan nei hlen mei ro se chuti lo chuan kan mual pho da ange ngai te he kel no hi ka thona ama imo zo si lova atia tin thlathum imo lai china chuan mi in juda chu imonu tamari chuan tlangwa langaya chu lo po chu ngai te son a pai nge asin ti in an hril ta tin juda chuan hruai chuak ula halhum ro halhumin omro se atia tin an hruai chhuah chuan tamari chuan heng thil nei tu pa laka hian ani naw ka pai ni ti in apu hne na chuan mi atir ta a ama vekin khongai takin heng hming dem na te hrui te tiang te hi tu ta nge ni en chiang te khai ati boka tin juda chuan chung thil chu ata ani ti alo hria a ani chu ka ai na fel zo ka ni ka fa pa sila ka nek tir ta si lova atia tin juda chuan ani chu apol le ta haup lova tin naw a veilai chuan heti hi ania ngai te a chula chuan phiran lo oma tin heti hi ania naw ve chuan pakhat chuan akut a ron zen chuaka ti chuan naw chhar mi chuan hi a chuak ma sa zo ka ni hi ti in a chela akut ta chuan la sena bun tira tin heti hi ania akut chu alak lu le lai chuan ngai te a u naw chu alo chuak ta ti chuan naw chhar mi chuan enga ti nge
chhuana I in siam ni atia chu wangin an hmingah chuan pereza an sa a tin chumi hnuah chuan a una a kuta la sen bun kha a lo chhuaka a hmingah chuan zera an sa a bung som thum le pakwana pot Josepha le Potiphar nupui tin Josepha chu ai gupta rama an hruai chuka tin Potiphar hnuaya ho tu pakhat veng tu pol ho tu ai gupta mi Potiphar chuan chutaron hruai chuk tu Ismael ho te kutata chu alia tin lalpa chu Josepha hne na auma ti chuan ani chu mi van nei takani tin apu ai gupta mi ina chuan a oma tin apu chuan lalpa chu an hne na a oma a thil ti apiang lalpan akuta a hlo tlintir ti lo hreta a tin Josepha chuan apu mit atlunga arong a bor thina tin ani chuan a chung te chunga chuan ho tu a siama anei zong zong akuta ada tavika tin heti hi ani a ina chuan ho tu a siama anei zong zong chunga ho tu a siama china chuan Josepha awanga lalpa Josepha awangin lalpa chuan ai gupta mi chung chu mala som ta a in lam le ram lama anei zong zong chu lalpan mala som thina ti chuan anei zong zong chu Josepha kuta ada tlata ane na thil om re reng chu a hriat pui hau lova ama chu ei chau lo chu a hrilo tin Josepha chu mitlon tlai thatak ania a mel pu a tha hle a tin chung hnuah chuan heti hi ani a apu nupui chuan Josepha chu a ngai mela tin mi putpui ro atia ani chuan a duh lova apu nupui hena chuan ngai te kapu chuan he ina hian kan hena eng nge om a hre si lova anei zong zong ka kuta hian a da veka he ina hian ka aya lian zawk tu ma anom lova anupui ni awangin nangma chau lo chu kalaka hian engma ui anei hek lo chu chi chuan engtin nge he swal lian tak hi ti in pathian chunga thil ka ti swal theyang atia tin heti hi ania ni tin main Josepha chu betrin ma sela ama mut pui lam thu emo ama ne na om lam thu emo apom du lova tin chu milai vek chuan hiti hi ania ana chu thok turin in chunga avaluta tin chu ta chuan an in omre reng tu ma an om lova ti chuan ani chuan mi mut pui ro ti in asil fena alo mana tin ani chuan asil fen chu akuta chuan atlan sana achuak ta deya tin heti hi ania asil fen chu akuta nu che in atlan chuak ta ti a hriat vele a ina omte chu akova an nena ente u mi ti poi pho turin hebrai mi pakhat kan nena an hruailu ta khi mi mut pui tumin kan nena alo luta ti chuan oring takin ka awa ti chuan oring takin ka auta a tin heti hi ani a o cho in ring takin ka auti a hriat vele ka kianga asil fen hi atlan sana achuak ta dei ani atia tin Josepha pu alo hon ma lo chuan asil fen chu a kianga lo da renga tin an hne chuan hetiang thu hi alo soya hebrai chia lo kan hne na iron hruai kha miti mual pho tumin kan hena lo luta tin heti hi ania o chua ka vele ka kianga asil fen hi nu che in atlan chuak ta ani atia tin heti hi ania Josepha pu chuan anupuin atena ichia lo hian heti hian miti tia thu soi han hria chuan athin lo ur te thuta ti chuan Josepha pu chuan ani chu hruaya tan in lal mitang phuara an omna a chuan a khung ta ti chuan chuta tan ina chuan a om ta a
nima chila lalpa chu Josepha hena omzela achunga ngilania tan in veng tu po akhongai tira ti chuan tan in veng tu chuan tan ina tang ho om zong zong chu Josepha kuta akol tir taveka ti chuan chuta ati apiang chu Josepha chu ati tu ani zel thina lalpa chu Josepha hena oma athil ti apiang chu lalpa chuan a hlo tlin tir thina bangin tan in veng tu chuan akuta thil om reng chu a en du talova bung som lina Josephan lung in tang veng te mu manga silfia tin chung thil nuwa chuan heti hi ania ai gupta lal wain petu le a chang siam tu te chuan apu an pu ai gupta lal chu an ti vuya ti chuan faro chu a chia lo ho tu pahnih chunga awain petu pe awain pe ho tu ber chunga le a chang siam ho tu ber chunga chuan a thin urta a ti chuan veng tu pol ho tu ina tan in Joseph fa phuara a omna chuan an a tan tir ta a tin veng tu pol ho tu chuan Josepha chu an mani a en kol tira ti chuan ani chuan an rong a bol ta a tin ni enge molai ni enge tin ni engzate molai an tang ria tin tan ina phuara om ai gupta lal wain petu le changsiam tu chuan an panhin zan khata mu mang om zenei sang ve an neya tin atuk zinga chuan Josepha chu an hne na avalota an ni chu avamhuwa tin ngai te an lo lunga hle a ti chuan ani chuan engtizia nge ni vo in chu lungai mel in vapu ve ti in faroa chia lo ho tu apu ina tang ve te chu azota tin an ni chuan an hena mumang kan neya min shel fia thei tu ma an om si lo ani an tia tin Josepha chuan an hena mumang shil fia na te chu pathian ta ni lo vem ni khongai takin mi han shil te u atia ti chuan wain petu ti chuan wain pe ho tu ber chuan amumang chu Josepha shila anena kamumanga chuan ngai te kama hian grape fruit lo oma grape fruit chuan peng pathum om boka tin chor chuak angin alo oma aparte alo chuaka apar bor te chuan grape min te an ron chhuah ta a tin faro no chu ka kuta hian alo oma ti chuan grape ra te chu kalova faro nova chuan kasora no chu faro kuta ka lo pe a atia tin Josepha chuan an hena hi a shil fiana ni peng pathum chu ni thum ani tuna chin ni thuma faron ilu a choi kanga in ha tho chu a tho tir liang che ti chuan awain petu ini laya ipek dan pa ngai ang khan faron no chu akuta ipele don ani chu ama ro chu I chan that le huna chuan mi han shreng la khongai takin kachunga khongai na ron lan ti rang che faron hne na ka chan chin han soila he in ta hi mi shwai chua kang che hebrai ho ramata mi in aru uka an ruk bo kania he rama po hian rip chunga mi khung na khop engma ka ti swal hek lo atia changsiam tu chuan shil fiana chu a tha ti a tha tin Josepha ne na chuan keipo mu mangka neya ngai te changwar phong pathumin kalo chhip chuana tin phong chung nung bera chuan faro cho changsiam tu siam chitin reng hialo oma tin chung chu savatin ka phong chip chuana ta chu an lo e no na va atia tin Josepha chuan a changa hi a shil fiana ni phong pathum chu ni thum ani a tuna chin ni thuma chuan faro an I taksa ta ilu a choi kanga thing le ra khai ka ngang che ti chuan savatin isa chu an e no don ani chu atia tin hetia hi ani a
ani thum ni faro pian champa phak ni a chuan ani chuan a chia lo zong zong te tan ruai thia tin a chia lo te zinga mi wain pet ho tu lu ber le chang siam tu ho tu lu ber lu chu a chawi kang ta a Josephan an mani a hrilfi ang takin wain pe ho tu ber chu wain pe tu a tantira ti chuan no chu faro kuta chuan a pele ta changsiam ho tu ber ero chu a khai hlum ta nima sela wain pe ho tu ber chuan Josepha chu a hreta ozong lova a thei ngil tamea ka chitlang deuh hle ka pilo hre thiam to ne ati chu kha dile ri sela atu thiang lim kan chharte lalpan kan zawai tan mal min som sak le theu ro se